Khawvela khualzin kawnga hun hnunung an lo hmang dawn ta a ni a, lo kal khawm te, a ruang dai thlah liamna thlan mual thleng a rawn zui tu te, a thlan thleng a zui tu te zawng zawng min hmangaih tu te chungah Lalpa Isua min lawmthu kan sawi a, Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Pathian thu lo ngaithla ang. Chanchin tha zawn a bunga chang 25 ah ngai teh a hun a thleng dawn ta. Chumi hunah chuan thlana awm ten mihring fapa aw an hria ang a, an tho leh ang. Lalpan malsawm rawh se. Chu hun chu Zawlnei Isaia'n hma khawsangah a lo hmu lawk a. Zawlnei Isaiah bung 26 chang 19 chuan, I mi ruangte chu an tho leh ang a, a ti Zawlnei Isaiah hnenah. Ka mite chu an tho leh ang. Mite kha an inṭawm a ni, Isaiah leh Lalpa hian. Vaivuta awm teh u, harh ula, hlim takin zai rawh u. I thlai chu i dai fim chu thlai te dai fim ang a ni a, lei hian mithi te chu a paih chhuak dawn si a lo ti a. Chu hun chu mihring fapa rawl kan hriat hunah a lo thleng dawn a ni. Thlana awm te an tho leh vek dawn a ni a ti a ni. A va ropui em Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan Vainia hian kan unaupa duh tak Oscar Purul te Khawvel a khualzin kawng te chu lo zawh tawp a, thawnthu mai lo changa dam chhung dam lai khawvela intawng tawh lo tura kan thlah liamnaah hian lung a zing hle mai. Nimahsela thaw lehna ni ropui tak Lalpan hun a ruat sakah lawm taka lo tho turin vawinia hian thihna hneh a tho leh. Hming zawng zawnga hming chungnung ber Lalpa Isua Krista hmingin Kan unaupa hi ka thlah liamin ka vui a ni, hmangtha kan tih a tul ta a ni. Pathian hnenah tawngtaina ka lo hmang ange. Hallelujah Amen. Mi thianghlima, mi dik taka Davida chahbi nei a ni, tuma hawn theih loh tura khar a, tuma khar theih loh tura hawng a kha. I hming thianghlim zai in awm sela, i ram ropui takin lo thleng rawh se. Vawinia hian kan unaupa Kiloskar Purual te thlah duh lo kal khawm zawng zawng te, thlamuanna ram thlira lungleng taka awm mek te hnenah hian kan Pathian nei chun Lalpa Isua Krista hnena mi khawngaihna te, thlamuanna te, inremna te, hmangaihna te, remna te leh khawvelah hian atan ral do zel Tura tih chak tharna lawmawm tak mai te chu kan zavaia hnenah hian Lalpa Isua Krista mila thar in tihpun in lawm zel rawh se. Amen. Kan hun kan hmang zo ni rawh se.